Krista tehkhin thute bung sawmpalina then ngana hmasialna in kan thlarau a tihthim zawh vek lai ngeia fiahna meipui kan kal tlang chang a awm fo. Mahse fiahna khirhkhan tak pawh chel taka kan tuar fan fan chuan Pathian nungchang phet let thei nungchang neiin kan chhuak thei ang. Tuarna kan nei a, a thil tum hlen a nih hunah i felzia chu eng angin a chhuah tir ang a, i thiam chanzia pawh chhun lai ang mai a ni ang. Lalpan a mite tawngtaina a ngaihthah a hlauhawm lo va, thlemnaah leh fiahnaah an beidawng ang tih leh tawngtaina an thlahthlam ang tih erawh chu a hlauhawm hle. Chhandamtuin Foiniki nu pakhat chungah Lainatna a lantir a, kha nu rilru hahna khan a thinlung a khawih hle a ni. A dilna chu ngaihthlak sak a ni tih hrilh nghal pawh a duh khawp mai. Mahse, a zirtirte hnenah zir tur pek hmasak a duh avangin kha nu pakhat thinlung atanga dilna kha ngaihsak lo awm takin hun eng emaw ti chhung chu a han awm rih a, Rinna a nei a ni tih a lan chian ve leh a dil anga tihsak a nih thu hrilhin a hawn tir ta a ni. Hei hi zirtir ten an theihnghilh ngai lo. Bang lova dilna a hlawhtlin thin zia lantirtu hi chhinchhiah nghehin a awm a ni. A dik chiah chuan kha nu thinlunga chhan sak loh theih loh, beidawng lova dil ngut ngutna zuk dahtu kha Krista a ni. Roreltu hmaa diltu hmeithai hnena tumruhna leh huaina petu pawh kha Krista bawk a ni. Chumi hma kum zabi liam ta a Jakob lui kama inbuanna mak taka Jakob-a hnena rinna nghet tak petu pawh kha Krista tho a ni. Amah ngeiin rinna a lo duh tawh chu lawman pe lovin a awm tir ngai lo. Van biakbuka cheng chuan fel takin ro a rel a, a lawman chu a lal thutthleng hual vela a ngilrualte chungah aiin sual a khat khawvel a, Thlemna ten an zar buai cham chi a mite chungah a nasa zawk a ni. He khawvel te tak te leh a chhunga mi cheng zawng zawng te hi a man sawichen loa hlua a lei tawh a nih avangin thil siam zawng zawngin an ngaihvin em em a, Lalpa tlante awmna a nih avangin Khawvel tlantu chuan van nen a suihzawm ta a ni. Van miten Abrahama leh Mosia an kawm thin laia he lei an rawn tlawh thin ang khan tunlai te pawh hian an la tlawh thin. Kan khawpui lian ber ber te a mipui zi mur mur reng te leh puipunna thlerpuia mipui innawk nul nul reng te leh Sumdawnna hmuna zing atanga tlai thlenga sum peipung tura lo kal khawm te hian sumdawnna te, infiamna te, nawmchenna te hi nunna atana thil tul awm chhun emaw an ti a ang viau mai. Mahse, hmuh thei loh thil awm nghet si te ngaihtuah thin mi tlem te an awm a, chungte rawn thlir a, rawn ngaihventu te an la awm a. Mihringte thil tih leh sawi te, rawn thlirtu mite hmuh theih si loh te an awm bawk. Sumdawnna chungchang ngaihtuah ho tura inkhawmna tinah emaw, nawmchip bawlna a kalkhawmna tinah emaw, sakhaw thila kalkhawmna tinah mit lawnga hmuh theih aia tam zawk ngaithlatute an awm zel. A chang chuan kan thil tih leh thusawi te hre vektu Taksa mita kan hmuh theih si loh te lama kan rilru te hip a a awm theih nan van mi ten la hmuh ngai loh khawvel hliahtu puan zar chu an kai hlim thin. Min rawn tlawh thin tu angel te hnathawh kalphung kan hriat thiam leh zual a tul khawp mai. Kan hnathawh zawng zawng ah angel te lo tel ve in min thawhpui thin a, heng kan thil tih theihna leh Eng sipai rual taksa mita hmuh theih loh te hian Pathian thutiam te rinchhan ngam mi inngaitlawm leh thuhnuai rawlh te chu an awmpui a, chatuana ropui a ngel te. Cherub te, Seraf te, singhmun sing leh a sanga sang te a kut ding lamah an ding a, anni zawng zawng chu rawngbawlna thlarau te Chhandamna rochungtu turte tan rawngbawltu tura tirhchhuah an ni. Hringfate thiltih leh thusawi zawng zawngte hi rawngbawltu angel rualte hian rinawm takin an chhinchhiah vek a, Pathian mite chunga rawng tak emaw dik lo taka thiltih te emaw Sual hnathawktu thiltih theihna in tuarna a thlen tir te chu vanah chhinchhiah vek a ni. A chhun a zan a, amah kotute phuba chu Pathianin a laksak lo vang em ni? Ka hrilh a che u, an phuba a laksak thuai ang. Chutichuan inrinna lawman chu paih bo suh u, lawman ropui tak a nei dawn si a, Pathian duhzawng in tih hnuin thil tiam chu in hmuh theih nan chhelna in ngai asin. Rei lo te a chinah lo kal tura chu a lo kal dawn si a, rei a rial tawh lovang. Ngai teh u, lo neitu chuan ruahtui tla hmasa leh hnuhnung chu a hmuh hma loh chuan chhel takin leirah hlu tak chu A nghak thin. Nangni pawh chhel takin awm rawh u, Lalpa lo kal chu a hnai tawh si a. Pathian thinnel zia hi a ropui teh a nia. Rel dikna in a nghah reng laiin zahngaihna in misualte tan a lo ngen sak reng a, felna leh rorelna fel chu a lal thutthleng nghah chhan a ni. Lalpa chu a thin a nel a, nasa taka thil ti thei a ni a, misual chu thiam a chantir reng reng lo vang. Lalpa chuan ṭhawnga lei virah leh thlipuiah a kawng a nei a, chhumte chu a ke a vaivut a ni.